Kaming chu Amara ania kumsom pasari kani chu thilring chun chu keima kani ma se ka chungchang in shat vek tu chuan minring ve nge yang ka sha dana ka chuanin kumsom panga kani in America kan pema India changin kapa hian subanga hle a kan chena po anom hle high school chaber le to perna min lo tira kanu le kapa te chuan kanaw nen chuan kan du min pe a kanaw hian anei tam zok thin kapain du zok miawa ani ain ko opa a kum thum lain ma se ke aina fing zok kanawan fakbi kreng hi kaning ani ti chu party le bazar hi nom ka ti a exam line kan party a kapain min man chuak buka ani chon exam na ka ti chalawani chuan arau ka khom ve thelawang ti in min shila school thara min lu tira amami aina nom zoka mi papon chelawa me chapon sexy zo mi ho sa chung kwa chang chuak chu ni lawila nom ka ti mi alawang lam hi nom ka tia ka thiam hle bo are no chuan cheerleading squad a leader kania ka sei to ang khan mi pa ho hi an chelaw emema ma se chu ho song song aya chelaw le mer cha chu grey kani basketball team leader ania ni khat chu grey chuan cute ka tilatok idang lambik bok so aduni duangem atia miti masak berna le to berna ani hilen kim chu acha in fam kim veka mase indian ni chuan english lamdi hi ahara bicycle chu bicycle ti in kalama mi zong zong chuan min nuya ni za siam na min mangbok kar khatvel lai chu awani special english class ka kala mase ka thilam chu ka thiam da chuan kalam maya ka chande chuan amin tia ma se poi ka tiraw greg bulak om phei chuan engthil ma hi ka zaklawa greg po chuan min za poi bok heklaw ani nen chuan hun kan mangdun na sa a movie kan ena kanin ti hlima live concert ta kan kalboka zeplo chuan kan pani amin mulawani chuan greg chu mun thatagai hungai lawang mi zongzo chuan in hne min tia keima ni ang in ngai zon chu an chak ve vek bok ni khat kan chuak don chu apula chuan chendun chak thule phirne ka du thu ka shila chak tak set kanin chinang ti hi ka hlau hle bok me chepa hat lo lu thar oma amel cha ina chelawa lucy ani khat na chuan mi in ko man chaka chelawan ti bok ni khat chu kabula alo kala Hi Mara, cheerleading compete initi kalau siya kalau som ve thei chu ngem atia bidang kan mamo to lau tia soi ka tumlai tak chuan karil ro ka thlaka ka tel veta a thil har sa tak tak ka ti tira ma se o chama ti khop mai ke po chuan mak ka ti a thiam ka ti hle bok bidang ho chuan ke aya a thiam thuan soi shiom ka ti Tlakat Greg nen kanum dun chu Lucy ron tlana ani chuan Hi Greg ifens kania thakalak pui thei chi angem khongain atia Greg chuan du ve maya thalak sak tuin min la ti zui Lucy la chuan bial pani om takina kwa vela ka thin rim lu tuk chuan aku chu da son duin ka tia naw ti ang mai na chapa Greg chuan kwa ngai da madil boka mel chu ka ngei khop mai mei dila changa kanun ti boy tura local ang mai ani lai khat chu greng nen movie endu kan ni a ma se chungo choi khom kan nei don ati awangin ina ka oma ina om kanin ema wang chuan ka thian de chu chhuak puya ka soma ma se lucy min som khalani chuta chon kalve chu ka du'a barlam chu kapana greg kar ka hmu a Greg chu ka call fata ma se ala du law Lucy ko kwa pa in alo chuaka in ngai zo ang mai ani Greg in min hu cha chuan ading chata alam pana ka kallai tak chuan rui chunga motor khal mi pakhat chuan min suwa ni ko shilawin ko mala ka harle chuan rei tak mu ang vel kani damdoina ka oma ka chung da chuan him emema engtiaring e ka om ka shilawa ka so chuan kumsom pathum ti in min changa
tuna chuan kum som thum kani to kanau chuan college zomai ni lovin na sang taka chel to a ka zakri ru hle doctor de chuan test le man nei nuwa ka chwa thei tu thumi shila mase atu ka chuan ka chong theilawa kuma in ko omle ta a ka har le me chuan kum som ni alo liam le to a mi de chuan makanti a doctor de chu an be dong to ka tho an ring lo shim to a mase kanau chuan jimoi kangai na ti a share da wangin headphone in hlami ngai thlak ti ring shin churi chu kshia a ka zueni doctor te beidon nuwa kanau chuan jimoi mangin min kai thawani kuma anum chuan chongchili an thiam thei ti hi thil dik ani a bilingual aphasia ti ani kan chong engma ka she thiam lawa english in ka bia a kalam dik khop mai ka thiam la ho te ka soya ka thiam to lutuk kanu le ka pa te chu kumnga liam ta khanan boral to a ka pa chuan poisa min hnut chha chewa ma se hospital bila a saude uveka kanau chuan fa te po anei to a an upa ve to lutuk kum tam tak chung ka ti boy chu poi ka ti a kain thiam lo hle bok kartle maral chuan ka chhuaka ina therapy kala don ani in ka thleng chu dar thlanga kain ena ka tar tak set kum somli pasai mi vel angkani ma se career ro chu kum som pasai mi velek thawlani ka therapist pula chuan ka shila post koma ani thome shil ka oi chalawa ma se kana fanu kum som barok na birthday a chuan lan kol ka tuma a chian de ho chuan min kom chaka ka thil ti reng renga le ka chong vel te po chu kum som pasai mi vel kala ni renga ka thil sha chin zong zong chu a in thlak veka ama sabera chuan ka ben du bera nom to lova an upat to em awangin ka thil sha chin games khelna le jumoi nga thlana te chu ing thilamo ipod tia kanawin min shel chona thlaka thilen thlak danglam na sa si a shet lo ka nga box si kanaw fanu chuan social media man dan vel chu min shila anom ka ti ve khop mai voi khat su kanaw fa chuan video ena kuma lam ni in my story animated channel mi ania ani chuan ka thon tho ka thon ve thei tho mi shila rang takin ka kola ani chuan an lo du boka chuan he thon thu inga thlak me khi open dairy chu ani kanaw bula chuan grek chungchang ka zota ani chuan dam doina ka omlai chuan atira che alo kal thin ti ina seya ka thin jim hle a ka ri ro na bok instagram a chuan ka zonga ri tak ka zon tu chuan ana thona mun ka mu chwaka a office a chuan ka kala appointment ka nei lo wangin ka mu thelo tu thomi shila ma se chuna lo cho hun chu ka nga ka huta a ma se grek ani lo kar khat chung ka zon le nu chuan ka naw chuan grek ka mu a ma se min tiam ro eng thil poi ma ti song che in tia chuan coffee door zing tina kalna chumin shila atuk zinga chuan chu dora chuan ka kala athlak ke en pa poka grekin min mu chuan min shito lova ma se ka khwa wanga chuan min shita min mu chuan zombie muang velani rei lo te kan ti tia chuan engwanga min bum nge ti le min kan kha tho ka sei chuan kum tam tak kal ta a thil kala sha chu ma ka tia chuan ngai dam min gel bok atu zinga in mu adu tho soi boka ma se grek chu ka hu to lo ka tam ka mu to lo nu chuan ke ma wanga ni in ka sha kana ve khop mai kanaw chuan min hawa ma se ka be dong do lo ngai dam min dil rot kha tok lo ama vain khatiang khan ka omani ma se achungchang engma ka she to lova tuman min shil du box si lo coffee do nei tu te la in min shil du der si lo depression ka nei pha a ka kum som pasari ni la ya ka hmangai kha ani miawa kanaw chuan counselor te min roi sakin re lo tia chuan ka thavele ta diploma te lo chuan na ka nei thei si lawa school kan non le chu angai ma se ka kum chan ve vel te nei na ni dona chuan kan teacher tu te po ka kurwal pui vel thaw ni dona du thlan du ka nei lo
ka class kal voi khatna chuan instructor tharem min tia ma se ka ni lo no pangti chu an fila min sa in min ngai na ve hle a ka taksa tar to hle ma se kumsom pasari thau kala ni lo ni khat chu covidora greg ang deuh ka hmuwa me se me tha tak ne an oma an hlim em buka asam te chu khoi chena si ne na kaman ang vel khan ka om amang kha chon om ka du to lo ka pa pheya adara ka khoya alo hoi chuan ama nge ni min mu chu makatia zui boy reng lo turin min di bok ka chale dolai tak chuan a sungbun ka huwa ma ka soi ta lo ram hoi ti in ka kawa kale ta daya Facebook hi mi zona chitak ni in ka shia a ka classmate in min shilani ani reng bok greg profile ka lota a post chu malte te in ka endia dia da anu pui chul si ni ani po chu abum ve ni papa pani anneya an fam kim khop mai lucy po chu a profile ka lota tu lo deuh deuh chuan ka comment ta veka kum som thum liam to po ni se ka thina lari mani coffee door me chia kha ka ngai to chhuaka ngai dan ka nei ta greg chu dora chuan kalkaring to lava ma se katlem tu chuan chu nen chuan ka phulea min shat lo nan ke in thupa an pani info plai le anum live vel chu video in kala a ka Facebook account le ma chuan an video chu ka uploada lucy le greg ka te ka caption a bum to chu ain thak thei ngai lo thil thleng to chu a thleng le chin ka thil post chuan like le comment ani thale a review tu pon tam lucy le greg pon an envy tuna chuan ka phuba chu ka tlak felta